siarwai le media sel tram kopina pon tu pui Siamthar lehna mga South Sarmon impisiak nei turin keini Hmunzawl kausuna tangin kanin buat sei bea ama saing he hun tha hun lo min siam saktu kan pathian Israel te pathian chu fokin omro se amen tunna hian Siamthar lehna Chhungkuaah ti hi kan thlang bea kan Bible chang chiar atang Deuteronomy bung chang li atang chang poi kan thanga o Israel mi teu ngai khateu lalpa kan pathian chau chu lalpa ania lalpa in pathian chu in thin lung zong zong in ril ru zong zong in chakna zong zong in mangai turani tin heng thu voina ka pek cheu hi in thin lunga cham renga in fa te thaneng mai takin in zirti ranga in inan thut lai te konga in kal lai te in mut lai te in tho hun te in soi thin turani tin chin chena tan in ban in zemanga in mit in kara chal shrena tan on bok turani tin in kong ka bianga te in kong khara te in ziak turani tiania kan thu chia te lalpan na tharin malmin som sakle o se amen kan thu pui hi atha em mai hai thu pui thadau deu mai pali aron da choka han than tur ber po hi she thia ma har le mai ma se mani a soi tu te din hum te kan in chan lo thei lova chu wangin hei hi kei mai na kei ma mi mane na ka lok pui tur ni ka rin le angai khatu te poi na lok pui na an man thei ngei ka rin awangin Chhungkuaah ti kan khang ve nia kan thu chiar kan hmuta kan khan lalpa kan pathian chau chu lalpa ania pathian ania lalpa kan pathian chu kan thin lung zong zong te kan theina zong zong te mangai tur kan ni zia te chin chiana tan kan bana kan zema kan chal le chal kara mi chena tan kan mang turani chal shrena tan kan mang turani ti te kan hua chu vaina chin chiana po adu am ko maya kan kong ka bianga kong ka lu chunga te kong khara te chin chiana tan siam bok turani ti ni chu wang kai ni CRC Christ Redemption Church Christa kan na kausang te chuan chin chiana kan neya CRC ti kan han tar khap mai te hi aro pui em maya pathian in Israel fa te ai guptarma asoi chu don khan tiang khan thuwa cha khap mai kal len anei don zan khan an kong ka bianga biram thisenin chin chiana lo siam ti thina chu wangin zentel te hun dununga po zentel te nikin kan theng to tuluna po yen kai ni thu thu fa te chu chin chia engding nge kan tiang siat bi kan ni theina turin kallen kan ni theina turin in chin chianan CRC ti te kan tara lo ngaya heng te hi za pui lo turani kai ma mi mal kem te mani lo ka he kausan lut ke nia ka chhum te ne na rong kan bol ho lo zia te ka sa chiang em maya chu wangin Chhungkuaah rong bol lo poi mo zia hi kai ma hian a chiang le zual em mai ni Chhungkuaah hi ziak tu pakhat chuan Chhungkuaah hi zirna in masaperani lo tia van ram nun kan tem lok thei om chung te po lo ni ani Chhungkuaah nom chuan mani mi hring nun te kan tual zan nun thleng na lo nuamin a lo hru se em thina Chhungkuaah nom lo ero chuan pon lama limna kan zonga chu limna chuan reya dei le thin lova limna tluan tling min siam sak le thin lova ni chu wangna topa chuan beidon na te lungai na te hre om na bak min thleng le thin lova Chhungkuaah pathian rong bol tu Chhungkuaah kan niam ti kausan mi te kan in zo fo atul le ani fa te kan neya chu te ne na po chun kan zirti ra he thu thlong hi an ril ru kan tu ngeya chi ama kan tu tlat a poi mo em maya
Joshua bung som ni pali chang som pa kan en chuan tin lalpa rong bol hi thalo om anga in sia chuan voi lai ngen tu rong nge in bol don thang mai ro in tha tu ten lui ra la arong an bol thin pathian te khange in luaram amor ho te pathian kha cái này cả chung thế rồi dùng in lăn pa rồi mình cần bồi đón đi thì cần mua helai thu hi aro pui em maya nang le chung te khan tu rong nge in bol ve don cái này cả chung te hian tu rong nge kan bol ve don thì in zo fo wa tu len kan ram kan nama dam na tur chuan chhungkuaah dam ma sak angai ni chhungkuaah bul kan tran chuan he chhungkuaah he cầu sản chhungkuaah na bul kan tran ma sak te angai ka ti em maya kai ma chuan nga tinge kan rama hian ti tak maya suan na te apun na sak ta em mai chhungkuaah kan dam lo wang ani thalai ten pon lama nom sak na nom chen na lim na zong kan vak vel ruai ani heng zong te a bul ber chu chhungkuaah adik lo wanga chhungkuaah an pathian kan ngai sak tok lo wang te lo ni thin ani chu wangin mi thatak tak chhungkuaah te chu om thin mai la heng te hian kan rama ti dam zo lova kan rama tung ding zo thin lo ani chu wangin chhungkuaah cái này cả chung tê rồi dùng in lăn phá rồi mình cần bổ đón đi thì thầy tu ra để Chhungkuaah cầu sản tin tên mani in chung khu ra lăn phá làm cần hồi lệ hi à mai em nghe chú mi ba cả chôn cần pathian cần biang Israel te pathian Jehovah YHWH hay hi kan hriat chian ngai em ani mani lo ka se chi pa khom pui kan neya Southern headquarters khom pui kan neya chu ta chuanin ke ma po hi kalam na chiang tok lo ziate pathian hi Israel te pathian kan ti thina ma se ani na dik tak kalo laman tok lo ziate ka hri chiang em maya hemi kan hriat chian to chuan chung ko nu le pa te cầu sana nu le pa te kan pathian ni kan hriat chian to chuan tluk san le te bo san le te a thei to lo ka mi tha chu thuma se tho leang ti zia ka ni boka chu wangin kan lo dai pel dewa kan lo rak pel dewa ni point a hun le amun dik taka min kai tho le mai do ni ti hi ringila chu wangin Chhungkuaah lalpa rong bol hi itran thale thewang u kan Bible in min shil veka zo nei sai lalpa rong bol du lo ram le nam chuan la bo ral don siati chu wangin lalpa rong bol du lo ram le nam kan ni ma hian cái ni tung ding le tu rian cái ni cầu sản thu thum pha cái lâu chu tung ding tu ran om lo Babylon sala kan tang me kan ni tu na hian ani na taka chuan zentel te nikin kan tia an ro pui pon lam mi te kan thlir chuan an ro pui em maya in lian le ro pui tak biak in ro pui tak an na ya ma se cái ni chu tiang chuan tur kan nei lo kan chuan ber ro chu Krista pathian en kim ti thai ani ti hi isheka tang u Chhungkuaah pathian rong kan bol kat chuan khutama rama nama damna athenganga he ram hi adam le don ani kan suan te kan sima lalpa lam kan hoi le chuan kan ram kan dam hi adam le nge yang ti hi ringila chu dam na tur chuan nang le keinin kan lalpa rong ani kan bol thon ni tia mani chu bul kan tram thap le theu hi apoi mo em ani Jopa chanchin kan hrianga Jopa kha pathian thi mi mingil thil thalo laka in sum thei mi ani
khát tiếng mi khan áp phá tí khá Pathian poi an lo soi palange Pathian du lo zong an lo ti palange tin ni tin an ming kim in hal ran in thoi alam thina ni Pathian ne na chu tiang tak chuan kan fa te kan veem chu tiang tak chuan kan fa te kan en kolem ti yang in zo fo hi nu le pa te kan va poi mo em Chhungkuaah chuan a poi mo be chu nu pa an nia pa poi mo em a nu a poi mo bok ani chu wangin nu le pa te na I Pathian kan tria Pathian rong kan bol tla chuan kan fa te yen Hmunzawl li an dai tam lo wang ti hi ring tla tang u hai thu dik ani keima nu na nge hian a chiang em maya Presbyterian a kumsom thum le pahnih hun kalo kumsom thum le pathum hun kalo bang to a kanu le pa te chu rong bol tu an ni amaro chu an rong bol na hi Chhungkuaah hian a lang tlem em maya an fa te khovel thila kan tlan na sa em maya unau pasari kan ni a ma se lalpan hun na tiam in kai thawani mai he kaushan he theology te ka chiara kan nu na ru em maya ka beidong em maya Pathian ka zonga Pathian ka awa chang na ka mulom Pathian om te ring lo hial khobing ka beidong manani chu wangin he theology te he sakhuwa hian theology kan chiara kan theology te kan chiar ka dam em maya beram no nun na bua ka minga chuan angaya ramlu atur kan nia wangin amaro chu kan chung ko din mun te kan en le de ro chuan ka hlau thonga ka ril ru hi ha thina ni amaro chu kan chan dam nei lau le khur chunga tho chu pui tur kan ni ti Bible in lo ziak vek maya kanu le pa te rin na dik lo wangin re tak beidon na te she om na te mang an na te kalo tok to ni tun huna po he sa khuwa ka zom hi lom lo ma sila keima kaloma kan Chhungkuaah bul ka tan ngai ni ti ka ria thei to pin tran kala la shoi lu din na seng lu vek thei lo mai la kina chon lalpan rem min ruat sakanga chung poin rong kan bolang ti ka ring tlata Pathian ne na po kan la na ni nga dinge chu chu ka soi chan ka ti chuan he thu thum fa te kan van nei big zia lo om to sa te kan van nei big zia ni in chut na na u chu ti rol chon Chhungkuaah hian tu rong nge kan bola kaushan rong mai nge kan bol Pathian rong ti poi kan in chut tam fo ngai Pathian rong kan bol chon kaushan rong kan bol te nge ti shreng ko kan u Zenteng kausana chuan Pathian rong bol lo hian kaushan rong hi bol thei em maya ama cheng si lovin a phov mak vela hian kausana mi tangkai ne mi man tlak ni hi thei em ti ka chiang ani ma se he thu thlung he kausana chuan a thei to lo kha Chhungkuaah in karon huwa hei Hmunzawl kausana Chhungkuaah Pathian an tui zia te Chhungkuaah Pathian an da poi mo zia te ka hmuwa kan Chhungkuaah nen ka te khin thin ani a soi tu ber Chhungkuaah rong bol lo ber ka nia ma se chu ti chung chuan ka ring ruwa hian a lang lian tlat mai si ni Chhungkuaah hi ram le dam na na poi mo em a Chhungkuaah dam lo zon ram a dam lova kutlang a dam zo lo trin nun ho a shoma Chhungkuaah a dam ero chuan chen om khawen te ne kan in lei chin a tha Chhungkuaah in lei chin na tha Pathian ne in pol na hun kan nei tam thin ani ti keima hian a chiang em maya thu fin te bung som pasai chang khata chuan in sual bur roi the na in ai chuan in rem taka chu thing bar khat eina tha zo alo tia hai hian thila soi thui le mai
Chhungkuaah hi ang pon ro puin hau sain mi te mu san le ngai san po ni mai la a chunga cheng te kan rem khat lo chuan chung ko nuam ani thei ngai lo ani thu fing te bung som panga chang som pasaria chuan mangai na omna an na chorin chu huat na omna bong pachom thawai ai na thazo alo ti bokani eile in tha na in atui ei thei mai la mangai na te in lehna na te kan nei si lo chuan Chhungkuaah hi an nuam thei lo ani mitam tak ka mu ka thei to kin ka wang lain ka that lain ka kal chuak ve mi na te ka kual in lo fa ten motor khal ten ka kual thin ma se chu ta ka mu chu mo Chhungkuaah hi aro pui na ber chu pathian kan triam Chhungkuaah hi pathian rong kan bol em ti an Chhungkuaah hi ka thil thin atui atha an nei thin ma se Chhungkuaah rong an bol lo pathian an tri lo chuan mo an nu le pa te ril ru hi a ha em an fa te ai ke driver mai min rin zok chang te an nei thin ani an om tok lo zia te ka hria ma se chu mi dam na chu he thu thlum he Christ jim sa khuwa hian alo oma pathianin zentel te ne la eng pom chok tur le kami Israel beram bau te tlam tur lo kal ka ni atia zentel te ne la eng a puan chu hun tu na hian a hun alo kin ta chu wangin chung ko tam takan ke dara ui re na te fa te sual na wang te eng mo wang te nu le patam takan rum me ka ni heng te wangin kan ramadam lova rui lawin na sat takin min run me ka a bul ber chu eng ne Chhungkuaah kan dam lo wang ani thei to pin nu le pa ten pon lama rong va bolin pathian tan ke pen thin ma se an Chhungkuaah khanin lalpan thu nei na le ro puina chan lo chuan alal berni na za berani lo chuan an rong bol ham ra tha chu thei lo ani Chhungkuaah chu ele van ram kan tem lok na ni a Chhungkuaah hi kan dam na Chhungkuaah hi kan hlim na Chhungkuaah hi kan lom na lo ni sela Chhungkuaah chen ho te pon lama ringot lim lop zong lovin keile ka chung te chuan ani lalpa rong kan bol don ni ti thei tur hian kaushan mi te he thu thum fa te hi in zot non fo wang u mana chuan ti mo le lul tak pon kan lo om to ni thei in Siamthar nan hun hi kai lu at om lo chu wangin kan ram kan dam la tu chuan lalpa pathian tri chunga Chhungkuaah ta bul kan tran that le ya poi mo em mai ni a top lam kan lo thei don to wa Bible a hian mi thiang lim tam tak kan hmuwa Chhungkuaah rong bol tu thatak tak en ton tur kan hmuwa fa te kai hroi dan tur tam tak thu tha an ziaka he Bible hi nun na le thi na kem kop thei thu num pathian thil ti theina nia chu wangin Bible hi chiar tamila Bible a hian kan nun eng kim mai kan om dan tur ri alo ziaka Chhungkuaah en kol dan tur te alo ziak vek maya chu wangin
kan hun lo om le zel turte pathian ron chung zelin pathian ti chung zelin kaushan fa te Chhungkuaah bul tran thaleila ti chuan kan ram kan nam hian dam na nge yawa lalpan ram lu tur min pek he kan ram nge hi lim le nom takin kan chelewa ele hian van ram min din sakto Jerusalem thar hi lua thei nge turin kaushan fa te thuthum fa te in buat sei thar le thewang u ti kha kan thu soi thei tok ni ro se lalpan kan zain mal min som le tho ro se